Mizoram leh Assam inrina ah Home Department in ramri pawm a nei lo a, a zirchiang tur a ruat ten an zirchiang mek tih Home Minister Pu Lalchamliana'n a sawi. Aizawl khawpui tichangtlung tura hmalakna kal lai Aizawl Smart City chu company anga kalpui turin Aizawl Smart City Limited din a ni. Zone chhungkua te chibai ule tunah chanchin kim chang zawkin Home Minister Pu Lalchamliana'n Mizoram leh Assam inrina ah Home Department in ramri pawm a nei lo a, a zirchiang tura ruat ten an zirchiang mek tih House a hrilh. Vawiin Assembly rorel inkhawmah Congress Group Leader Pu Zodin Tluanga'n sorkarin SEDP lehkhabu a tihchhuah Assam leh Mizoram ramri chu Bengal Eastern Frontier Regulation 1875 anga pawm a nih thu tarlan a nih laiin Home Minister-in Mizoram leh Assam ramri-ah Department-in pawm a neih rih loh thu a sawi a ni, a ti a. Home Minister Pu Lalchamliana chuan hei hi sawi fiahin tun dinhmunah chuan Home Department-in Mizoram leh Assam ramri dik tak pawm a nei lova, ramri chungchang zirchiangtu tur committee-in an zirchiang mek a ni, a ti a. Tunah hian committee chuan ramri siam fel turin lehkha pawimawh hrang hrang a khawnkhawm mek a ni, a ti. Aizawl khawpui tichangtlung tura hmalakna kal lai Aizawl Smart City chu company anga kalpui turin Aizawl Smart City Limited din a ni. Aizawl Smart City Limited hi Planning Secretary Doctor C Vanlalramsanga'n Vawiin khan Aizawlah a hawng a, hawnna inkhawm, Aizawl Smart City Limited Chief Executive Officer Pu Lalrothanga kaihhruaiah hian Planning Secretary Doctor C Vanlalramsanga chuan kawng hrang hranga Aizawl khawpui tih hmasawn turah khawpuia cheng mipui ti hamthatna a tam thei ang ber siam tum a ni, a ti a. Smart City chu kum 2015, 2020 chhunga thawh tur a nih avangin muangchang lova chak taka hmalak a tul a, a kaihhnawih department zawng zawngin thawhhona tha tak neia tan lak a tul a ni, a ti. Sorkar laipuiin state hrang hrang khawpui tih changtlunna turin Smart City hmalakna hi kum 2015 khan a kalpui tan a, India rama khawpui dang thenkhat zingah Aizawl khawpui pawh thlan zingah a tel a ni. Smart City mission hmang hian tui thianghlim Mipuiten hniang hnara an hmuh theihna tur te, tha zawka eng an hmuh theihna tur te, tuichhe paihna mumal a awm theihna tur te, lirthei che vel mumal zawka enkawl tur te leh mipui mamawh chi hrang hrang lirthei dahna hmun, sumdawnna hmun leh bawlhhlawh seng hawi kawngah te, hriselna kawngah te hmalak mek a ni a. He project atan hian Cheng vaibel chhe 1053 point bial pakhat ruahman a ni. Smart City a hlawhtlin theihna atana hmalatu tur Chief Secretary kaihhruai State Level High Powered Committee din a lo ni tawh a, hemi hnuaiah hian UDNPA Secretary kaihhruaina hnuaiah Aizawl Smart City Limited Board of Directors hi din leh a ni. Aizawl Smart City Limited hawnna ah hian Aizawl Mayor Pu PC Lalhmingthanga leh mi pawimawh dangte an tel a ni. Immortal Traffic Prevention Act tlawhchhanin Mizoramah mihring ruk bo thubuai pakua ziah luh a ni tawh. Assembly session zawhna leh chhanna huna Home Minister Pu Lalchamliana sawi danin mihring ruk bo titawp turin Home Department chuan kawng hrang hrangin hma a la a, tunah hian Aizawl, Lunglei, Kolasib leh Champhaiah te Anti-Human Trafficking Unit din a ni tawh a, State pum huap leh District-ah te training buatsaih thin a ni bawk a, hei bakah hian zirna in hrang hrangah awareness campaign buatsaih thin a ni, a ti. Home Minister chuan tun hnaia Lunglei Farm veng mi pali leh thual thu naupang pakhat rubotu te chu hrem an nih a la hriat loh thu a sawi a, heng mite hi kidnap an ni reng em tih chhui chian mek a ni a, a dik a nih chuan a mawhphurtu te chu an phu tawk hremna pek an ni ang, a ti. Vangchhe khua a hmanlai thil hlui hmuh chhuah te chu Mizo pi bu te sul hnu ngei a ni tih Art and Culture Minister Pu R Lalzirliana'n a sawi. Assembly session-ah zpm Group Leader Pu Lalduhawma zawhna chhanga he thu hi sawiin Pu R Lalzirliana chuan Art and Culture Department leh Intec Mizoram Chapter hmalakna in Vangchhe khuaah hian kum 2016 January atanga kumin thlengin Archaeological Survey of India, Aizawl Circle chuan Archaeological Excavation tum thum a nei tawh a, an thil hmuhchhuah leh zirchianna atanga a lan danin Vangchhe daia sul hnuhlui te chu Mizo hnam thenkhat thlang tla hmasa te sul hnu nia ngaih a ni, a ti. Art and Culture Minister chuan Mizo hnam to bul chhui turin thil tam tak ngaihtuah hmasak ngai a awm tih a sawi a, Mizo hnam chu la naupang tak anga ngaih theih a nih rualin a upa tawh tih lanna pawh tam tak a awm a, a chhui chiang tura hmalakna erawh a la awm rih lo tih a sawi a, Vangchhe daia sul hnuhlui hmuh te chu Mizo pipute sul hnu ngei nia a lan avangin Hindu sakhaw betute sul hnu anga social media a thu theh dar chu sorkarin a pawm lo a ni, a ti. Pu Arla Zirliana chuan Vangchhe daia sul hnuhlui hrang hrang te hi Art and Culture Department leh Intech Mizoram Chapter puihna in Archaeological Survey of India in a zir chiang mek a, zau zawka hma an lak theih nan ASI hian Aizawlah office a changtlung zawk an din mek tih a sawi bawk. June thla tir atanga lirthei intlan chhuak dan thar hman sorkarin a tum. Mizoram Bar Association in Gauhati High Court Aizawl Bench a PIL hmanga an khin letna chu court in a ti tawp a, PIL thehluttute leh sorkar indawr zui turin a ti. Zonet thudawn danin PIL thehluh danah hian dan anga tih tur thenkhat a kim loh avangin court hian ngaihtuah zui lovin a ti tawp rih a. Hemi rual hian PIL thehluttute chu sorkara an lungawi lohna te thlen turin a ti a, sorkar lam bawh zui tur leh tih tur thahnem tak a tuksak bawk. Heng zingah hian dawr leh damdawi in ang chi te siam phalna, AMC in a pek dawn a, lirthei dahna tur en fel chungchang te, motor kawngpui sira dan lova lirthei dah khapna kenkawh chungchang te pawh a tel a ni. Mizoram Bar Association hian May ni 30 khan Gauhati High Court Aizawl Bench-ah PIL hi an theh lut a, hei vang hian June thla tir atanga ni khata lirthei number tawp pahnih zel ding tura sorkarin ruahmanna a siam chu hman theih a ni ta rih lo a. Sorkar ruahmanna siam ang hi chuan thawhtan nia lirthei number one leh two a tawp te an tlan thei dawn lo va, thawh leh nia three leh four, nilai nia five leh six, ni nga nia seven leh eight leh zirtawp nia nine leh zero a tawp te an tlan thei dawn lo a ni. Court in PIL hi ti tawp mah se intlan chhuak dan thar hman tur chungchangah thutlukna mumal tak erawh siam a la nih loh avangin engtianga kalpui zel tur nge tih chiang taka hriat theih a la ni rih lo a. Zonet thudawn danin Home Minister kaihhruai Coordination Committee on Traffic Management in court thutlukna hi a thlir ho thuai rin a ni. Siaha District mnf President Pu N Viakhuan tun hnaia Congress MDC ten bjp an zawmna chhan chu an thil tih dik loh chhui chiang tura Inquiry Commission an hmachhawn ngam loh vang nia a ngaih thu a sawi. Vawiina Siaha khawpuia mnf Party Office Mizo hnam runa thuthar la khawmtute a kawmnaah Pu N Viakhu chuan midik chuan fiah a ngam tur a ni a, midik lo te erawh chuan tlanchhiat chu a tih tur dik tak nia a hriat thu sawiin thuneihna chan duh vanga mahni zahawmna pawh hum thei lo leh mipuite pawh zah zo lova hmala ah Congress MDC te chu a puh a ni. MADC budget 192.43 chu thawktu hlawhah a kal ral tawh tih sawiin Pu N Viakhu chuan hmasawnna hnathawhna tur leh mipui lam chan tur chu 7% chauh a ni a ti a. Budget atanga mipui chan tur a awm mumal tak loh avang hian Siaha District mnf Headquarters chuan sorkar hna lak tawh rih loh a duh a, Governor pawhin hna thar la tawh rih lo turin a ti a. Heti chung hian tun thlengin hna lak an chawl lova, tun hnai maiah pawh Primary School zirtirtu 40, Middle School zirtirtu 30 leh Forester paruk an la a, advertisement pawh chhuah lova hna an lak te nen chuan an vaiin mi 200 chuang an la tawh a. Hetiang a nih reng chuan MADC budget zawng zawng hlawhah a kal zo vek lovang tih a sawi theih lo a ni, a ti. MADC a mnf Legislature Party Leader Pu HC Lalmalsawma Zasai pawhin Congress MDC te hian anmahni sponsor tu leh thlangtlingtu phatsana BJP an zawm chu CCB Rules 12 5 bawhchhiatna a ni, a ti a. He dan hian MDC tu pawh a sponsor tu party kalsana party danga zawm chuan MDC atangin a bang tur a ni tih a nih avangin Congress MDC te chu an bang ngei tur a ni a, BJP an zawm chungchangah Mara District Congress Committee chawpa an zawm lo avangin dan bawhchhiatna a nih thu a sawi. Mizo nula Lalremsiami hmar telna India hmeichhe hockey team chu Women's FIH Series Japan khawpui pakhat Hiroshima a khela an champion. Nimina final khela India team hian an bitum Japan chu 3-1 in an hne a ni. Chief Minister Pu Zoramthanga chuan Mizo nula Lalremsiami hmar telna India hmeichhe hockey team in Women FIH Hockey Series no mawi an chawi chu a lawmpui thu a sawi a. India team in semi-final an khelh dawnah Lalremsiami hmar chu a pa in a thih san thut chungin huaisen taka a mawp phurhna a hlen leh an champion hial thei chu a chhuang tak zet tih Twitter ah a ziak a ni. Sports Minister Pu Robert Romawia Royte leh Lok Sabha MP Pu Silal Rosanga te pawhin Lalremsiami hmar leh India hockey team an lawmpui thu hi an sawi a ni. India hockey team te hi Women's FIH Series final an luh avang hian. 2019 FIH Olympic Qualifiers khel turin an tling nghal bawk a ni. Lalremsiami Hmar hi tun thla ni 21 khan a pa Pu Lalthansanga'n lungphu chawlin a thihsan a, Japan-ah India tan inelna pawimawh tak khel a, a feh chhuah lai a ni a, a pa ruang nang hman lo tur a haw ai chuan huaisen taka ram tana inlan a thlang a, hetianga harsatna a tawk chung hian India hmeichhe hockey team hi a champion pui ta a ni. Disaster Management and Rehabilitation Minister Pu Lalchamliana'n kumin chhungin Mizoramah khuarel chhiatna avanga chenna inchhia 2785 an awm a, chung zinga 38 chu luahzui tlak lovin a chhe vek tih a sawi. Vawiin Assembly rorel inkhawmah zpm member Pu Vanlalhlana zawhna leh zawhbelhna dangte a chhannaah DMNR Minister chuan khuarel chhiatna thlen dan report hi Mamit District tih loh District dang zawng atangin dawn vek a nih thu a sawi a. Aizawl District-a khaw 37 ah chenna in chhe vek 53 leh thenkhat chhia 77, Lunglei District-a khaw 41 ah chenna in chhe vek paruk, chhe nasa 13 leh thenkhat chhia 1158, Siaha District-a khaw 30 ah chenna in chhe vek 11, chhe nasa 63 leh thenkhat chhia 98, Champhai District-a khaw 14 ah chenna in chhe vek pakua, chhe nasa pali leh thenkhat chhia 18, Kolasib District-a khaw 15 ah chenna in chhe vek 31, chhe nasa 99 leh thenkhat chhia 164, Serchhip District-a khaw 12 ah chenna in chhe vek pahnih, chhe nasa panga leh thenkhat chhia 28 leh Lawngtlai District-a khaw 42 ah chenna in chhe vek 26, chhe nasa 33 leh thenkhat chhia 387 te a ni a. Heng in chhia te hnenah sorkar laipuiin inkaihhruaina dan a siam angin tanpuina pek theih a ni a. Chung te chu chenna in chhe vek te hnenah cheng nuai khat sing kua, 150 aia tam chhia te hnenah cheng 50 20 leh 150 aia tlem chhia te hnenah cheng 30 20 a ni, a ti. Pu Lalchamliana chuan khuarel chhiatna thleng reng reng a tuartu ten tanpuina an dawn theih nan anmahni bialtu VC emaw Disaster Management and Rehabilitation Directorate-ah emaw hriat tir thin tur a ni, a ti a. VC zingah a ngaihna hria te chuan chhiatna an tawh chungchang hi an thlen nghal thin a, chung mite chu dan ding lai anga tanpuina pek thin an ni a, thuneitute hnena hriat tir lo te chu tanpui ngaihna an awm thin lo tih a sawi. DMNR Minister hian Mizoramah District Level Disaster Management Committee din a la nih loh thu a sawi a. Heti rual hian sorkar laipui hmalakna hnuaiah chhiatna thlen thula hmala thei turin khaw hrang hranga mitlawm ngaite training pek an ni a. A thawhkhatnaah Aizawl District chhunga mi 200 chu training pek tawh an ni a. Heng mite hnenah hian chhiatna thlen thula hnathawhna tur torch light, tuboh, hruizen leh hmanraw dangte pek nghal a ni a. Hetiang bawk hian District danga mite pawh training pek chhoh zel tum a ni, a ti. Chhiatna thlen thula hmalakna atan nikum khan Department chuan Mitigation Fund-ah cheng nuai 196 a dil a, hei hi hmuh mai a nih loh hnuah kumin kum tir khan cheng nuai 386 pek chhuah an ni a, hei hi an beisei aia nasa taka a tlem zawk avangin ruahmanna an lo siam tawh anga hmalak hleih theih loh a awm nual dawn a ni, a ti bawk. Tun hnaia Miss India thlanna a Mizoram aiawh a tel Miss Icon leh Miss Congeniality title latu Lalnunthari Nunu i rual hleng chuan vawiin khan Mizoram a rawn thleng. Nunu i rual hleng hi Zorimawi International leh chhungkhat laina ten lengpui tum hmunah an lo hmuak a, lawmpuina thuziak lo hlanin an lo chawi mawi a ni. Nunu i rual hleng hi Miss India contest-ah top 12 ah a tling phak a, East Zone sub-contest Kolkata a nei a, Miss Photogenic leh Miss Talented subtitle a la a, Mumbai-a final-ah Miss Icon leh Miss Congeniality subtitle te a la bawk a ni. Vawiina Assembly Budget Session-ah Minister pathum Pu Lalchamliana, Pu Lalchhandama Ralte leh Pu TJ Lalnuntluanga hnachan pual enkawlna tur sumrua hman sawi ho a ni. Pu Lalchamliana hnachan pual te chu Taxation, Home leh Disaster Management and Rehabilitation Department te a ni a, Taxation Department enkawl nana sumrua hman chu Cheng vaibel chhe 24, nuai 69 20 leh 40 a ni a, Home Department enkawlna tur sumrua hman chu cheng vaibel chhe 798, nuai kua, 20 leh 70 niin Disaster Management and Rehabilitation Department enkawl nana sumrua hman chu cheng vaibel chhe 27, nuai 44, 70 leh 70 a ni a, Pu Lalchamliana hnachan pual enkawl nana sumrua hman hi a vaiin cheng vaibel chhe 150, nuai 23 20 leh 800 a ni. Pu Lalchhandama Ralte hna chanpual te chu Printing and Stationery, School Education leh Labour Employment, Skill Development and Entrepreneurship Department a ni a. Printing and Stationery Department enkawl nan hian cheng vaibel chhe 16 nuai 98 sing nga leh 5000 ruahman a ni a. School Education Department enkawl nan cheng vaibel chhe 1328 nuai 42 leh 2000 leh Employment, Skill Development and Entrepreneurship Department enkawl nan cheng vaibel chhe 47 nuai 59 sing khat leh 4,000 ruahman a ni. Pu Lalchhandama Ralte hna chanpual enkawl nana sum ruahman hi a vaiin cheng vaibel chhe 1392 nuai 99 sing sarih leh 100 a ni. Pu TJ Lalnuntluang hna chanpual te chu Law and Judicial, Parliamentary Affairs, Environment, Forest and Climate Change leh Transport Department a ni a. Law and Judicial Department enkawl nan hian cheng vaibel chhe 27 nuai 89 sing hnih leh 7,000 ruahman a ni a. Parliamentary Affairs Department enkawl nan cheng vaibel chhe 1 nuai 5 sing kua leh 100. Environment, Forest and Climate Change Department enkawl nan cheng vaibel chhe 160 nuai 7 sing hnih leh 800 leh Transport Department enkawl nan cheng vaibel chhe 50 nuai 31 leh 800 ruahman a ni. Pu TJ Lalnuntluang hna chanpual enkawl nana sum ruahman hi a vaiin cheng vaibel chhe 239 nuai 33 sing nga leh 4,000 a ni. Naktukah chuan chawhma dar 10 leh a chanve ah thut khawm hi chhunzawm leh a ni dawn a. Hun hmasa darkar khat chhung chu zawhna leh chhanna hun hman a ni anga. Hemi hnu hian Minister pahnih Pu R Lalzirliana leh Pu Lalruatkima Department enkawlna tur sum ruahman te sawi hova pass tum a ni ang. Certificate lem chi hrang hrang siam thin ni a puh Lawngtlai Police ten an man. An mi man David Van Hmunliana Diltlang khua hian kum 2017 atang tawhin birth certificate, matric certificate leh driving license lem te a siam tawh thin niin police te chuan an sawi a. Court a hruai a nih hnuah District Jail ah dah luh nghal a ni. Lawngtlai Police ten Lawngtlaia Zonet reporter Lalchharliana an hrilh dan chuan David Van Hmunliana hian kum 2017 atang khan heng document lem te hi a siam tan tawh a. Police hma a a sawi dan chuan birth certificate hi 13 siam tawhin high school certificate hi 2 a siam tawh a. Siam tawh sa ala pek chhuah loh engemaw zat a lo la kawl bawk a ni. David Van Hmunliana hian Aizawl leh khawpui dang bakah Kolkata ah te pawh thawhpui a nei ni a hriat a ni. Kolasib District MJA in zirtawpni leh inrinni te khan Tripura ram Zampui tlang dunga Mizo khawsawm tlawhin an dinhmun an zir chiang. An khawtlawh ah te hian khawtlang hruaitu te, Tripura Group YMA hruaitu te, Branch YMA hruaitu te leh Mizo Convention hruaitu te bakah sarkar hnathawk Mizo officer awm te, Mizo MDC leh pawl hrang hrang hruaitu te an kawm a. Zampui tlang dung khua te eizawnna, khawtlang nun leh inkaihhruai dan te zirin hmasawnna kawnga an dinhmun hrang hrang te an sawi ho bawk a ni. An inkawmna ah hian Kolasib District MJA President Pu R Lalhmingthanga chuan Zampui tlang dung a khua ten Panchayati Raj an kalpui chu a bik a zir chiang tura kal an nih thu a sawi a. Khawtlang hruaitu te chuan hnam dang, state danga khawsa ni mah se harsatna lian tham an tawh loh thu an sawi a. Chutih laiin khaw thenkhat Mizoram leh Tripura inrina hnaia awm te chuan hmasawnna kawngah ngaihsak an hlawh lo deuh nia an hriat thu an sawi. Lungleia Excise and Narcotics Department in rakzu cheng nuai li sing sarih 6,000 hu nimin khan an man. Excise and Narcotics Commissioner Pu Lalhmingthangan Lungleia Zonet reporter a hrilh danin Excise Department a thawktu te hian report an dawn bawh zuiin inrinni khan Thaizawlh kawngah heng zu thuh ruk te hi an hmu a. A neitu ten an lak chhuah nghakin inrinni zan tlaivarin an en thla a. A neitu te an inlan theih tak lawk lo awangin nimin tlaidari vel khan heng zu te hi la chhuakin an ti che nghal a ni. An zu man te hi sa ip 14 a thun khawm a vaiin liter 172 a ni. Excise Department a thawktu te chuan heng zu te hi siaha atanga lunglei a phurh luh tur nia an rin thu an sawi. LADC Chief Executive Member Pu T Zakunga hovin vawiin khan Lawngtlaia thuthar thehdartu ten Tribal Girls Hostel leh Skill Development Training Centre sakna tur hmun an tlawh. Pu T Zakunga chuan sarkar laipuia Tribal Affairs atangin hnathawhna tur cheng nuai 650 an hmuh thu sawiin hei bakah hian Vawmbuk khua a Community Centre sak nan cheng nuai 300 an hmuh thu a sawi. MJA member te hian hnathawh mek te chu ani dan tur ang taka thaw ani theih nan ngun taka vil zui tul an tih thu sawiin MJA te chuan an en zui ring dawn tih an sawi. Chhandamna sipai pawl India Eastern Territory-a Salvation Army Youth Sunday chu nimin Pathianni khan Territory pumah hman a ni. SAY Sunday hi Corps leh Society ten anmahni remchan angin an hmang a, Pathian biak inkhawm pangngai bakah mi harsa zawkte tanpuina niah te an hmang a, vantlang hmun pawimawh tifai a, he ni puala hnatlang lo buatsaih tawh te pawh an awm bawk a. Mual inkhawm te huaihawtin Pathian an chawi mawi a ni. India Eastern Territory-a chhandamna sipai pawl din a nih hnuah Corps thenkhatah thalai rawngbawlna kalpui tan a ni a, kum 1954, October ni riat khan Calcutta THQ ruahmanna in thalai khawmpui hmasa ber chu Saitualah nei a ni a, hei hi he Territory-a Thalai rawngbawlna bul tanna ni atan pawm a ni ta a ni. A hnu kum 1971 April ni 14 a Chaltlang Corps-a Division huap inkhawmpuiah Thalai pawl hming hmasa ber Torch Bearer Group Movement, TGM, chu puan chhuah a ni a. Kum 1981 khan Young Crusaders tia thlak leh a ni a, a hnu kum 1994 a Kolosip-a Youth Congress neia tuna hman tak Salvation Army Youth, SAY, tih hian thlak a lo ni ta a ni. Tun dinhmunah Territorial SAY Council hnuaiah Division SAY Council paruk leh District pakhat a awm a, member singkhat 2000 zanga an awm a ni. Vawiin khan Aizawlah khawlum lai berin Celsius degree 30 a ni a, a vawh lai berin degree 21 a ni. Naktuk thaw leh niah chuan khawlum lai berin Celsius degree 29 vel, a vawh ber laiin degree 20 vel a nih rin a ni. Zing dar li leh minute 34 ah ni a chhuak ang a, tlai dar ruk leh minute 10 ah a tla leh ang. Mizoram leh Assam inrina ah Home Department in ramri bawm a nei lo a, a zir chiang tur a ruat ten an zir chiang mek tih Home Minister Pu Lalchamliana'n a sawi. Aizawl khawpui tichangtlung tura hmalakna kal lai Aizawl Smart City chu company anga kalpui turin Aizawl Smart City Limited din a ni. Khati zawng kha chanchin thar kan tihchhuah theih chu a ni.